Vawiinah chuan ukulele ah lesson thar kan zir ho leh anga, vawiina kan zir ho leh tur chu Kristian hlabu number 507 na Aw Van Thlarau Thianghlim lo leng ang che tih hla kha per dan kan zir ang aw. He hla hi C in kan la anga, a hrui hnuai ber fret thumna aw, chuan a hniamah G, a sangah F, minor ah A minor kha kia kan hmang ang aw tia kan strum thei. Down down up down up ti khan aw, down down up down up ti khan kan strum ang aw. Aw van thlarau thianghlim lo leng ang che, min awmpuia venghim thin tu kha. Khawngaihna aw hei der thin mah ila, sual tuipuia kan pil min phal suh la. C7 a lut zeuh ang aw first string first fret. Vak vai leh kal bo ta te hnehna puang chhuak thei lo hliam tuar mek te D kha kan hmang tel aw mek te hruai kiri kan ti dam zo si lo. Tlai ni len har ngei e i tel lo chuan. Second verse a Van hmangaihna par tlan a leng hnu pawh Sual vanga rum chang ni tawh chang hian Au vin i lam hi kan lo hawi zel dawn Kan lam hawiin chakna thar min siam rawh. Third verse ah lut leh ang aw. Kohhran te hi thawk rim thin mah ila, nang mahni duh zawng min zirtir rawh. Kawng dik emaw kan ti dik lo si hi rinna mitin min hmu fiah tir ang che. Chang tawh ber. Aw nang chatuan Lalpa i tel lo chuan he leia rosum leh engkim hian Ropuina leh awmzia renga nei lo kan chakna leh lawmna i lo ni e. C7 ah Vak vai leh kal bo ta te hnehna puang chhuak thei lo liam tuar mek te hruai kiri kan ti dam zo si lo tlai ni len har nge.